khowela hian thilmak tak tak hi a thleng fowa Uttar Pradesh thil thleng po hi amak ti mai lo chu engtia om thei nge mi hringa ti hi zona kalai mek chu ani e Uttar Pradesh State Sarkar School pakat Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya KGBV a science teacher na thok Anamika Shukla chu district rang school somni panga thok ngei angin social media tarlan ania som pathum hlo crore cut zet chu alo la chuak man to bok ani Anamika hi department record alan dan chuan Mainpuri district amini in he an puna hi keiman thil dik lo engma ti kanei lowa ka document siam danglamin an mang sual zo kani tin a phana sarle a UP Basic Education Minister Dr. Satish Dwivedi chuan he thil hi chui chian ani tur thu le thil dik lo ti tu te chunga dan anga na ka kaikson lak ani tur thu a puang hal bok hemi chungchanga hian thu buai jiak lut to in ama le midang enge moza chu man an ni to bok ani Anamika hi Heng district Amethi Ambedkar Nagar Raebareli Prayagraj Aligarh le mundang thren khata zirtirtu angin chui chua mek ania ama soi angin department lammi emo midangin hetianga thil an lo ti ani chuan an mabak chu athim ve viau turangai ani ai nga po chu lo ni ta se tunlai khovel changkang chhozela digital database peka kalpuito ani line sarkarin lo tladik lo po ni se engtin nge an lo le zel chu an lalak chua thei kanrama ngei po hian hetiang deuh te po hi alo thling ve ring to mai the sin